Khaile, Laltena Khiangte, Mizo Chadela kan lo lawm leh vek cheu a, hun tha in neih theih nan duhsakna sang ber kan hlan leh mawlh mawlh cheu a ni. Tun tum chu ngaihruatin lunglen a hril chang chang tih pawh hi engmah lo ai chuan a tha zawk e tih chang chawiin kan rawn chhawp chhuak hram a ni e. Khatia Chaltawna ten hlawhtling taka tawnzang khun han chhuahsan takah khan an hma eng nge lo thleng zel dawn tih hre turin an hmin bih zui leh nghal chat teh ang. Nunrawng pasal tha thawh thumna ziaktu Machhuana Hrahsel bung 31 na Tawnzang khaw hlat zawngah Chaltawna ten han kal ṭham ṭham lai chuan an hlawhtlinna avangin an pheikhai a zang hle mai nen Chaltawna chuan a han thlir ṭhin a. A hun neih dan te ngaihtuahin Ṭuazawl lam kai law law chu duh bawk si a. Saikawn tlangval rual mahni khua kai chak leh pen hlawk hlawk te chu han thlirin heti hian hma lamah lo va kal zel ta ula Ṭuazawl lamah ka rawn kawi lawk ta nge han tih chuan Ral ngam leh ai bunga te ngaihdan zawng a lo ni hauh lo mai. Chutah zawng tih dan tur an han sawi khawm leh laih laih a. Tlangval tlema zawngin an mite chu lo va hruai se, midang zawngin ṭuah zawl an pan leh dawn ta a ni. Chaltawna chu inthlahrungin midangte tibuai lo thei ang ber a tura chet a duh viau na a. Lusei ze mawi tak lo lang zelin ṭhian chhan thing a man nih zia chu takin a lo lang chhuak leh ta a ni. Heti lai hian Ṭuahzawl lal lai suaka chuan a pasal tha Khawliana leh Hranghrima chu melh dur khupin Thangthuia te ṭhian dun pawh chu pawi mawng hang lengi te hmai tlang mam an va tawng ta zawk em mawni dawn le rawn lan tih reng an nei thei lo mai. Pawi ho lah hi an rawn lang reng reng lo mai a. Hei pathum an liam a, pakhat tal zawng chanchin thlen tura rawn lan pawh hun tawh em em e a han ti thum chur chur a. Pasal tha Khawliana chuan, A ni khawp mai Lalpa, a ngaihna tak pawh ka hre lo ve. Pawi ho hian kan mang an lai hian min hre zui duh ta lo pawh va han ni mai awm em, a rawn ti chuai ve ruih a. Lal Laisuaka chuan, Chu pawh chu ni thei a ni. Anni chi te hi zawng an rin duap thin reng mai a. Mahsela kan daisual laklawh tawh a, kawng dang kan nei lo. Tunah paite lam emaw, kan chipui lal khua kan hmelhriat ve te pawh han sawm dawn ngawt ila, tu nge maw min han pui duh tawh ang le? Hmatheh tur tlangval kan nei tawh bawk si lo. Hranghrima lel lul hi lawm. A tu chu nge maw lo awm reng reng a i rawn tlan chhiat duai duai mai ni han ti thar leh a. Hranghrima chuan, Lalpa, ka sawi tawh kha maw le? Ka thiam loh vekah hian i ngai riau hian ka hria, a rawn ti chang zui ve ta fak mai a. Lalpa Laisuaka chuan, I thiam lo va ni lovin tu thiam lo nge ni chuang ang ni? Khawlian a la tel ve lo va, nangmah ngeiin tlangval rawn tir turin min rawn ngen a ni lawm ni? Nangmah maiin hei i rawn tlan chhe hawng a nih hi, chuti chung chuan ka thiam lo va ni lo ve i la ti a maw a rawn ti ta hlur mai a. An boruak alh sang lutuk ṭhelh tum hian Khawliana chuan, E khai Lalpa tawk e, Hetiang hi kan nih tawh hnu hmanah keini leh zel kan lo inseh te chuan a han tih laiin Hranghrima lah chu insum thei tawh lo hian a rawn ding ve hluai mai a. A chhia zawng zawng ka kovah tlak tir i han tum chu le. A bul chu nang mai ni lawm ni. Nunrawng pasal tha that tura thangvaltu kha nangmah ngei hi ni lawm ni, kei min han puh chu le. Nangmah vang zawk a nih hi. Kei hian a tirah pawh ka duh lo thu kha i la hre ve reng lawm ni a rawn ti ve ta mai a. Lalpa Laisuaka chuan, A mai mai che chuan le, ka chawm ka hraiin hetiang hian min zah lohna i lantir ngam a maw? Khawlian nam chhuak rang rawh han ti a. Hranghrima chuan, Min han khawih chhin ula, Lalini avangin i thu ka zawm thin a, chu chuan tun hi min thlen chauh a nih hi. Lal ve si, mahni chauh inngaihtuah i nih pawh ka hai hleinem tiin a rawn kawk zui ve leh ta sawk sawk mai a. Khawliana ber lah chuan a tu zawk nge tan tur tih pawh hrethiam tawh mai bik lo. A thianpa Hranghrima chu han zilh dawn se la, a ni thinrim chuan chemsen pawh lek duh mai dawn hin a lang si a. Lalpa ni se, khawtual miten an la tan zawk lovang tih pawh sawi thei bik si hek lova, sawi tur mai pawh hre lovin a entawn ran mai ni. Lallai Suaka chuan, Che heu, Keimaina pasal tha ka siam mai mai hian maw min han vo ta mai a? Ti a rawn ding ve in. A vanglaia chem hman thin ban tum hian a rawn thawk chhuak ta mai a. Chutih lai tak chuan Hranghrima chu rawn dawk zawkin an Lalpa Laisuaka chu han tlawh zui chawrh mai a. Lal Laisuaka pawh bang bawh rawkin a thal chiang kher mai. Lalnu pawh chu rawn rak thawtin zak thei lo leh lutuk mai chhuak rang rawh rawn ti ta thawt thawt mai a. Hranghrima chu Lalnu lamah han tlan zawkin Lalnu chu han phih hnai hrawk a. Lalpa rawn tho mek pumah chuan han tlawh chawrin an thawmah mipui pawn rawn pung khawm nghal tup tup mai le. Hranghrima chuan Lalpa chem chu lekin, Khawlian Lalpa kha lo veng rawh, he khua hi ka lalna tur a ni tawh e. Duh duh a tirhkawi mai maiah pawh ka tang rei ta. Lalnu taksa mar tha tak hi tawh pawi chak thin a ni lawm ni. Kha lal ve mai mai fa pawh nei thei hlei lo khan engtin mah ti thei lo che a han tih chuan Khawliana pui lah chuan a ni dawn tak e tia rawn tho kang ve in an lalpa chu han beng thal zui tawp mai a. A kut la lian tha bawk a a ri thlawrh mai ni. Tlangval la awm ang lal in rawn kai te chuan lal inchhunga thil awm an han hmuh rual rual chuan ding chawtin Hranghrima chuan Kan lam tangin ni chuan kan zu ang cheu. Chuti a ni lo a leh kan that vek ang cheu. In thiante pawn nun an chan a, in lalpa ve hian eng nge tih ni a han ti zui thuai a. Tlangval te lain an pasal tha te chu hnial ngam hek lo le. An lalpa chu phuarin an beirawn chu ni ta ber mai a. An lal meuh hetiang an han ti duh mai hi chu a va han mak zo zai tak em. Mahse an lalpa ber pawh hian zir bik hek suh le, a tu zawk nge maw chhiat tur tih pawh hriat thiam mai thei pawh a ni ta lo. Tlangval han tih ve mai tur pawh chu sawm tha chauh an ni a. Chung zingah khaipa deuh pathum lan tir liam bawk nen an pasal tha te han hmachhawn ngam tur tumah awm hek lo le, an tang ho chu ni ta ber mai a. Hranghrima chuan Lalpa chu pawnah han nawr chhuakin, Kan thiante nun an chan a, hma la turin kan ti a, a thinrim zawk a la tang ta dah leh nghal. Tun atang hian lal a nihna ka ban e, sal a ni tawh ang. Khawliana nen lal kan ni tawh han ti zui ta hmiah mai a. An Lalpa laisawk a hnar thi sung mai leh thinrim em em hmel chu an lainat viau nain An duh emaw duh lo emaw, an pasal tha te chu sawisel ngam chuang hek lo le, lainat takin an thlir ve tawp mai ni. Khawliana chuan, Zawlbuk ah va phuar ula, tha takin veng ang che u, tiin tlangval te chu han tir liam a. Mipui te pawn ṭin tir zui nghal a. Ṭuazawl mipui te mang anna chu danglam ta ngei mai le. Zan a han ni a, Mualkil zingah pawh tumah lal inkai ngam an awm lo va. Khua chhuahsanna remchangah lahin a rukin an inzui chhuak ta zut zut mai. Heti lai hian Laisuak a ni se, tlangvalte kut thak tuarin Zawlbuk a tlu reng mai si a. Lal inah lah chuan Lalnu ni se, thisen la pal hek lo le, a taksa la mar tha zet mai chu an pasal tha pahnihte chuan an hmuh hmaih hauh si lo va. Hranghrima leh Khawliana, thahrui ngah ve zet mai leh mahni chhungpui nu kham lo tih hriat zet te chuan beng sawk sawkin Lal inchhungah ngei chuan duh ang angin an khawsa zui ta hmiah hmiah mai a. Lalnu mittui tla zawih zawih te chuan lainat a hnehin phurna pe nge mawni dawn ni tih mai tur hian theitawpa hmeichhe mang ang han tang te chu an tan chakna siamtu lek fang a ni a. Zah ngai rawh u han tih pawhin Lalnu te zawng kan vai atana Lalnu lawm i nih. Laisuak atan chauh i ni bik hleinem an ti hmiah mai sia. Thuahzawl khua te boruak tawn chu rapthlak tak a ni. Zanlai pelh dawrah chuan in 20 zet turin in pu chhuak tawh a. Heng a liam ta te pawh hian an fapa te, an pasal te pawn chan ve bakah la chan lo awm chhun te chun tlem hle tawh mai a. An khua chhuahsan hi an chak hrim hrim pawh a ni bik lo. An lalpa lakah lungawi bik lo mah se, an lalpa ai mah an huat zawk hrang hrima thuhnuaia kun ai chuan ngaw hnuaia zan thim hnuaia ke zungpui thi sung leh mau bul leh perte pal nawk nawk tura vau ve chu an thlang zawk a ni. Zan khuaah hetiang a nih ngat zawngin ṭuah zawl chu khua niin in awm ve nial mah se, mihringa lawi pawn awm tawh hauh lo vang le. Zanlai thleng pawh pasal rawn lang ta lo chu Hranghrima chhungpui nu chuan a fate muthilh lai chu in lal in lam a rawn pan ve thung a. Chuta thil hmuh zet chuan a thin a ti rim kher mai. Lal in chu han theh hawng thuaiin tenawm pa a rawn ti vin thawt mai a. A pasal in a rin loh lutuk thil a lo ti chu mak a ti aiin a zahna pawh chu lian zawk mah awm e. Mipa tha zawng a hneh dawn chuang lo tih hre reng mah se, a zahna avangin huaisenna pawh nei a ni ang a, a thil hmuh leh hriat avang chuan hlauhna reng pawh nei hman tawh bik lo va. Hranghrima chuan zak hauh lo leh inthiam lohna nei hlek lo chung hian, Eng nge ni ta? Va kir thuai rawh, engah naupang i rawn liam san ni a han ti ve thawt a. A chhungpui nu chuan, I lo va han zak lovin va han tenawm zo zai tak em? Thi daih zawk la tha anga han tih chuan Hranghrima chu rawn thawk lawkin an lalpa ngei leh midangte pawnah an sawi chhiat mek lai pawh lo tawng thlamuan thin tu ngei chu tha tawpin a rawn beng ta sawk sawk mai a. Lal in atanga paih chhuakin zahna hre lo leh zak zawk awm tak chuan min va han ti zak em em ve. Hmeichhe nih pawh i hre lo vem ni tih leh Lalmula thehthlak chu han rual zui ta mai a. Eng emaw han ri deuh thawt pawh chu ngaihsak zui hauh lovin Rawn lang leh tawh hauh suang che tiin lal inah bawk chuan a luhsan leh ta. Hmeichhia te hi zawng dim lua tur pawh an ni love tiin lalnu chu rawn hrawm zui leh ta nawk mai a. Hemi zan ang tluk reng a tuazawl khaw chhungah thil zahthlak leh tenawmna ina thla zar ang hi la awm ngai lo. Khawvar dawnah meuh zawng lalnu pawh thi mai tur emaw tih khawpin thahrui reng pawh nei lo hian a chau em em tawh a. Dang ang hian a awm kawi mai mai a. A sir leh lam leh lamah lah chuan sa leh ral hman lo muanpui ve thin pasal tha te chuan an zalpui a, rei lo te an hnar zui kuk kuk mai. Lalnu chu thei leh thei lova rawn thovin a theih ang anga insiam thain a tha chu khur zawih zawih mai a. Muang chang hian pawn lama han pan a, thei leh thei lovin Tuahzual khua chu a chhuahsan zui ve ta hnak hnak mai. Thui pawla kal hma in khua rawn var zui a, tlem te han pen leh chauh tih ah hian a tlu hnawk a, ni khaw hre lovin a let zui ta reng mai le. Naupang leh puitling au lang lang thawmah Khawliana chu rawn harh zawk a, khua pawh lo eng hle tawh mai. Hranghrima la hnar sak sak chu han melh zawkin Lalnu reng a lo awm tawh lo va. Pawn lam thawm avanga rawn chhuakin Laltuala Hranghrima chhungpui nu lo thi khawng reng mai chu zuk hmu a. Lal inah tlan lut leh thuaiin Hranghrima chu han tung nawlh a. Hranghrima lah chu lo pawr hle nain mahse Lalnu reng a lo awm tawh si lo va. Pawn lam thawm avang chuan han dingin ama fate rawl ngeiin an nu a van tap thawm a han hriat chuan pawnah han tlan chhuak ve a. A chhungpui nu thi khawng reng mai an lo hual taih mai a zuk hmu zet mai chu a ding khawng ve zawt mai ni. Tuazawl mipui awm ang ang te chuan rawn pungkhawm luai luai a. Lalpa Laisuak a ni se Zawlbukah hnung khirin a la mu ran a, Thawmah chuan engkim a hai bik lo. Amah vengtu te lah an tlan chhuak zo vek mai nen. Han hawi chhuakin tumah hmuh tur an awm lo tih pawh a hria a. Chutah zawng han tho chhuakin dap chhuat hriam lai deuhah hian a kut phuahna chu han hrut chat a, dai lam panin a tlan liam zui ve ta nal nal mai. A chhungpui nu chu engtin nge awm tih pawh hre bik lo va, mipui au lang lang thawm pawh bengkhawn eih lovin a liam zui nal nal mai ni. Lalmuala ni se, Hranghrima faten an nu ruang khawng vek tawh an ṭah vawng vawng laiin pa ber lah chu Luka a ding khawng reng mai si a. Tunah zet chuan a ṭhianpa Khawliana meuh pawhin a hnem thei tawh bik lo. Ama tihsual ngeiah a nupui a chan a ni a. Mahse mi suaksual laklawh tawh hi zawng nun an chan a nih ngawt loh chuan tawpin tai nei thei dawn lo a nia nge tih mai turin Hranghrima chuan Tu tih nge ka zuah dawn hauh lo cheu nia a rawn ti leh ta cher cher mai a. Chutia tih lai te chuan ama tih ngei tih pawh hai lova a suahsualna hian a va han tlin zo zai tak em. Tualzawla mipuite lah chuan ti dak chungin engmah an sawi ngam si lova. Hranghrima chuan Sawi thuai rawh u. A nih loh chuan ka hriam hmang hian ka zawng ang chu a han tih leh lai chuan Mualkil zingah pawh lal inkai zen zen tawh lo. Lu a kel sam to vek tawh. Eng emaw pawimawh zual bikah te chauh lal pawina koh thin chuan pasal tha chu inti ve sia maw? Engah nge mahni tia midang pui han tum tlat a? Nangma kut ngei a thi a nih kha a rawn ti ve ta mai a. Hranghrima chuan Nang putar mai mai. I kum pui en pawhin dawt sawi rual pawh i nih loh kha le. Ka chhawn hian ka hem mai tur che nia a han ti a. Mualkil pa chu rawn pen hnaiin, Hrang hrim min han khawih ta che. Ka hlau che mawi ti ami? Pasal tha pawh inti ve ngai tawh hlek suang che. Kan lal te nena insual zar kan zo ta nih hi. I chhungpui nu pawh i kut ngei a i hnuah i theh thlak lai khan tuna ka dinna ah chiah hian ka ding asin. Thinrim a khua hmu lo an ti fo te leh hurherh vanga khua hmu lo zahna hre lo te hi mi a an ni asin. Nang pawh hi lo ngai reng rawh, thih dan pangai zawngin i thi hauh lo vang. I dam pawh tawi hle dawn a nih hi le. I faten an chhun lo hram che ka beisei tia inherin Tenawm lutuk mai tih pah hian hnung lam pawh hawi leh hlek lo hian a tiang hawl nen chuan a let ta hmiah mai a. Hranghrima chu inseh ruh nasa in, Min va han hlauhawm lo ve a tiin Lalmual a rawn tum thla ve a. Chutah Mualkil lamah chuan a han tlan zui ta mai a. Mipui lo au tuar tuar chu Mualkil pa chuan hrehawm pawhin a lang lo. Hranghriman a um phak a, hnung lam atanga sah mai a han tum lai hian a zaka tak thalfang a rawn inthiat ta thawi mai a. Hranghrima rak thawt rual chuan Thangthuia leh Thalphuma pawn rawn lang ve a. A tawk ta viau ve, nangni avanga kan ral nasat tawh zia hi tiin an rawn pen chhuak zui ve a. Mualkil pa leh hawiin Hranghrima zaka tanga thisen chhuak nguah nguah mai a han hmuh chuan I va han chawh tak em tiin a tiang ken chuan han khawng zui ve sawk sawk a. Khawliana mak tia hawi reng lai leh mipui mak tiin en ngai an en reng lai chuan rawl thar lian tha fu mai hian hma rawn hruaiin tlangval eng emaw zat mai an rawn lang ta nauh nauh mai a. Chutah chu rawl thar chuan Hranghrima zak dawm chunga then ngawr ngawr chu han melhin, Tenawm pa, nang hi maw Hranghrima chu? Tun tum zawng i tlan che leh tawh hauh lo vang tih pahin Hranghrima sam chu vuanin a chem chuan a han hlep ta hmiah hmiah mai a. Lei a han paih darh a, Hetiang chiah hi ni taksa kha ka siam ang tih pahin Hranghrima na rawn melh let ve lai mitah tak mai chuan a chem fawng hian a han chhu nghek mai chu. A mit atanga eng emaw hnang zet mai rawn chhuak zawih zawih pawh ni chuan ngaihtuah thei lovin a na ti lutuk chu a tal zui nawk nawk mai a. Saikawn pasal tha ral ngam leh ai bunga lah chuan mipui lam chuan lo buaipui ve thung a. Ral an nih loh thu te, an rawn liam chhan te chuan han sawi mawlh mawlh a. Thalphuma te chuan an pasal tha khawliana chu kawkin, He pa hi ni an han tih chuan ral ngama lah chuan, Nangmah kan mamawh che tih pahin a han pet thu nghal zawk mai a. Khawliana chuan, A mai mai che chuan leh tih a rawn ding leh zawkin thinrim hmaisen a rawn chhuah ve a. Chumi ruala ai bung a na tiang ken laia a kaihza thlep hnawk khawpa han hlap leh mai zawng lei chara tal nasa ngei mai. Chaltawna chuan Hranghrima luvun chu pawt hikin Hranghrima tal buan buan chu ning ta hle mai a. A thal fang chu han phawiin Hranghrima chawn lehlam lehlam chu leia han kil hnan leh ta hmiah mai a. Chutiang bawkin a kut pawh han tih leh chuan Hranghrima tan chet leh rual pawh a ni ta lo. Hranghrima beng chu han hleh sakin chuta tang chuan a luvun chu han pawt hik tan leh ta zet mai chu a rapthlak tak a ni. Mualkil pa lah chuan, I va han chawh tak em? Ka sawi kha maw? Thih dan pangai thi tur pawh i ni lo reng a ni lo ti ve reng mai bawk a. Tuahzawl mipuite lah inpui a hneiin an ngaihsak reng reng si lo va. Ama nupui ngei a that a, midang puh tumin hma han la zui leh a. Chu bakah an lalpa ngei kut thlakin Lalnu meuh pawn zuah lo avang khan an ten ngawih ngawih a ni. Duh tawka Hranghrima vun chal tawn an han lip chu a awm bawr thleng a lip hman chauh tia Hranghrima chuan a peih loh san ta mai si a, chhunzawm zel pawh tul a ti ta bik lo va ni. Khawliana lamah chuan han tawlh pheiin Aibunga tiang ken lai chu han ban sak a. Chutah leh Khawliana malpui chu han hlap leh ta mial mial mai a. Khawliana pasal tha rak ring thei ve tak chu ni danga rak nen chuan a danglam ta kher mai. A malpui rut liah vek hnuah Chaltawna chuan, Ka pa nunna in laksak man a nih kha, a han ti a. Chutih lai tak chuan hmeichhe va lai tak tur hi chak zet a rawn kalin chem a rawn keng a, tuman an lo be lo. A rawn kal zelin Khawliana bulah chuan a rawn ding a, Khawliana pawh chuan a lo en ve tawk tawk mai. Chu nu chuan, I va han tenawm em em ve a, keiman ka han that ang che tih pahin a pasal lu ah chuan a rawn sa ta sawk sawk mai le. Lalpa leh Lalnu ni sen lo awm tawh hauh lo mai nen. Mipuite pawn an Lalpa zawng khawiah pawh liam se la, ramhnuaiah nun a chan tho tho vang tiin pasal tha ten an sawi sak dan te chuan han sawi hnuah A ral ngama chuan, Aw le, eng pawh ni se la hetiang hi ni ta sia. Tlangval sawm emaw chauhin awm tawh nen, khua hi kan luah zel angin tih pawhin in thu thu ni se. Khaw dang in pan a nih pawhin in thu thu a niang. Pawi sawi lo nunna zawng kan khawih lo fang a han ti a. Mipui lam chuan sawi tur an van kher mai. Saikawn valte zawk chuan ruang ten han seng hawi a. An lal in te kaiin an han enkual thuak thuak a. Zan lamah mut pawh mu hman meuh lo khawpa Khawliana leh Hranghrima chetna hnu te chu chiang takin a hmuh thei ni. Hetiang em em a hur herhna leh sualna ina buan tluk pasal tha tia lo inchhal ve te tawpna chu a va han mualpho thlak ngai em. Kan dam chung hi rei emaw rei lo emaw uluk hle pawh lo tul a. Mi rawng rah lutuk ni te, mi bak bak a khawsak ching te hi tluang purh angin lang thin mah se, khua nun an chungah rorel dan tawk a lo nei zel mai hi nia. A tawpah zawng an ral thum der zel mai ni. An nun an chan rual rual in sawi zui pawn hlawh tawh ngai lova. An sawi ve chang lah in an sualna hlir mai an sawi zawk thin a. Hetiang ang mi nih hi chak awm loh tak a ni. Chaltawna te pawh Tuazawl-ah zan khat riakin Tuazawl mite tana kawng han kawh hmuh mai dan tur pawn hre bik lova. Khawtual mite lah in Saikawn emaw, Saitluk emaw pan duh hle mah se, an hun hmasa lam te leh an vawiin hun ten han ngaihtuah hian an ni hi chuan tu pawi mah sawi lo mah se, an lal leh pasal tha lo ni tawh te reng rengin Saitluk pawi an sawi fo tawh a. Nunrawng pasal tha ral tawna hun lai ta tawh an huat em em khua lo ni nen. A tha lam hi chu mite hian hre reng thin lo mah se, a chhe lam zawng thangkhat lian hnu pawhin hriat chhuah leh a ni fo thin a, khaw dang pawn an thlang ta zawk a ni. Hetih lai hian Thalphuma leh Thangthuia te chhungkua erawh chuan Saikawn lam pawn an hnial ta lo va. Anni zawng Saikawn mipuite pawhin an lo lawm hle ngei ang a. Lalpa Thangdela leh Lalnu Ngurtinpari tan pawh lo lawm loh rual pawn ni lo vang. Tuazawl khuan chhuahsan takah chuan Chaltawna chuan a pu leh pa in an lo sawi fo thin ang bawkin Tuazawl khua kha leh chan lal neia lo inbun nghet ve tawh te han ram ngawt mai tur chu kawng leh lamah loh theih lohna in ur thlu ve mah se a zia lo hle mai. Seifa te in lungrual hun a ni tehlul nen hian mi nun lak a lo tul leh si thin a nih hi. Pawi nasa tak khawitute nun laksak kan tum lai hian pawi sawi lo nunna pawina tur a ngai zel mai si nen tiin an chetna hnu hma chu han sawi zui ve sup sup a. Aibunga chuan, Ka nu leh pa ka biangah Saitluk lama ka pu te in lamah ka awm dawn a ni. I bulah hian awm reng mai ka duh a ni a han ti a. Chaltawna pawn, Kei pawh i bula awm nuam ka ti khawp mai. Chutih rualin kei zawng mahni inlum pawh ka luah ve hman meuh lova. Ka luah ngheh tak tak hun tur chu ka pa phupa ka lak zawh hunah a ni ang tiin an liam zui ta pur pur hlawm a. Thal Phuma leh Thangthuia te chhungkua an tel takah chuan tlem zawngin an muan phah ve ta deuh a ni. Khai leh tah hian duh tawk phawt ila rawn chhunzawm leh thuai kan tum dawn nia. Tu tan pawh Pathian hnaih hi tha a ni.